Kan thupui hi mitin ta tur chanchin tha tih a ni a. Kan inkhawm kan chhang chhe deuh hlek a, a tawi thei angin kan sawi dawn nia. Chang chhiar tur ngaithla ang u. Luka bung hnih chang sawmah hian tin vantirhkoh chuan an hnenah, Hlau suh u lang ngai rawh u, mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu a ni. Vawiinah hian in tan Davida khuah chhandamtu a piang ta. Lal Krista chu Philippi bung hnih chang nga hian i ngaithla leng u. He rilru Krista Isua pawha awm bawk kha nangmahni awm rawh se. Ani zawngin Pathian langa awm a, Pathian tluk a awm chu thil thlak hlelh hleih theih a ruat lo va. Mihringte anga lo piangin bawi anga a insiam a. Amah leh amah a intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngai tlawm a, thi khawp hial a thuzawmin a lo awm ta a. Kraws a thihna ngei chu. Chumi avang chuan Isua hmingin mitin, vana mite, leia mite, lei hnuaia mite nen an ṭhingṭhit nan leh Pa Pathian tih ropuina turin Isua Krista chu lal a ni tiin lei tinrengin a puan nan Pathianin a ni chu nasa takin a chawi mawi ve ta thung a, hming zawng zawnga hming chungnung ber chu a pe ta a, Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. An sawi chho nghal mawp mawp mai nga. He Christmas hi khawi atanga lo inchan nge tiin zawt ta ila. AD pakhatna Lal Isua Bethlehem-a pian zan atanga inchan kha a ni mai lo a. Khitah van atanga inchan daih tawh a ni. Thupuan bunga chang sawm kan chhiar chuan Lalthut pha thu kut ding lamah lehkhabu chhung lam leh pawn lama chhinchhiah tuma chhiar thei lo Lal chuan a keng a. Vantirhkoh pakhat ring takin a au a, Tunge lehkhabu i hawnga chhinchhiahna phelh tlak awm? tiin a au lauh lauh mai a. Chumi awmzia chu mihringte sualna, Eden bawhchhiatna, Pathian number chhinchhiahna pasarih chhinchhiah tlat, van kan luh theih tawh lohna tur atana chhinchhiah ngheh tlat. Eden huan pawh meikhan daih vir tawn zawk zawka ven Pathian laka mi hrang kan nihna. Chhinchhiahna pasarih khan a entir awm e. Chumi phelh thei chu tumah an awm lo. Patmos thliarkar atangin Johana chuan a thlir reng a, chhinchhiahna phelh tur vanah an zawng a an hmu lo, leiah an zawng a an hmu lo, lei hnuaiah an zawng a an hmu lo. Johana chuan, Ka tap zawih zawih a ti a ni. Mihringte tlantu tur, mihringte chhandamtu tur an lo zawng nasa tawh vanah khian van tirhkoh sang rual sing rual zingah an awm lo, lei hnuaiah pawh an awm lo. Chu veleh chuan Beram no Lal Isua sakei bak nei Juda hnama mi Davida bulpui a ti a, Johana hian. Chhinchhiahna pasarih phelh turin a lo kal ta, Johanan a hmu a ni. Johana tap pawh a nui leh hawk hawkin a rinawm. Chuta dang chuan vanin Krismas an hmang tan a nih chu. Tah chuan a mak lutuk a, upa 24 Lalthut phah vela roreltute thil nung pali Lalthut phah vela an leader te an lal lukhum an phawk a, Beram no chhinchhiahna phelh tura lo kal zahna hlanin an bawk khup a, ruah cham loh hla thar an sa a, chu an hla thar sak chu. Nang lehkhabu chu la chhinchhiahna te phelh tlak a ni e. Chi tina mite, hnam tina mite, mi tina mite, kan Pathian tan khua leh tue leh puithiamah te siamah hisen in i lei tawh si a tiin hla phuah thar ruah tham loh an san bawk khup thup thup mai a ni. Mi tina mite, chi tina mite, mi tin ta tur chanchin tha van khan a lo puang daih tawh a ni. Tah chuan vanin Krismas an hman dan hi an va uluk teh reng em? Chu mai chu ni lo va, hetah kan chhiar zel chuanin thupuan bungah khan Lal thut phah thu upa 24 leh thil nung pali te velah van tirh koh a sang a sang tam tak a sing a sing tam tak an lo pung khawm a ti thupuan bu chuan chungte chuan ruah tham loh hla thar bawk an rawn sa a beram no leia lo piang tur zah nan hlan a. Rorelna an pe a, an bawk khup thup thup a. A mak zual lai ber chu vanin Krismas an hman hi. Thupuan bunguriat kan chhiar chuanin chhinchhiahna pasarih a phelh lai chu ka en reng a ti Johana hian hmuh ve chak awm khawp mai. Rinna mitin an thlir ila. Lal Isua'n chhinchhiahna pasarih a phelh lai chu Johana in a en reng a ni. Enge lo thleng ta? A hma zawng khan ruah tham loh hla thar an sa a, Hallelui an pe a, Beram no an chawi mawi a ni a, lei a lo piang tur a kha. Chhinchhiahna pasarih phelh lai tak chuan au rin zual sauh awm tak. Hla thar sei deuh hlek pawh sak awm tak, ring tawk a sak awm tak a nih laiin an sa reng reng lo, an au ta reng reng lo, hla pawh an phuah tawh lo. Enge vanah thleng ta kan tih chuan chhinchhiahna pasarih a phel lai tak chuan dar chanve vana reh thup mai ni ti. Pui dawn rep rep mang e aw, enga tinge reh thup. He Christmas an hman hi a ropui lutuk a. Beram no a thianghlim e thianghlim e tia chhun leh zan an chawimawi nin theih lo a kha. A ropuina zawng zawng hlipin leiah pawh pianna zawnga tlawm ber ran thleng rawn luah kal tur kha mak an ti lutuk a. A ngaihna an hre lova van miten an ham hai a, hla sak tur pawh an hre tawh lo a, tawng ngaihna pawh an hre tawh lo ni maithei. Dar chanve vana reh thup a nih chu. Chuvangin leiah hian Krismas hi kan nawm ama ka hmang mai mai tur kan ni lo. Vanin an ngaihlu lutuk, an uluk lutuk, a ropui lutuk. Tin, chumi van atanga leia a lo an rawn thlah thlak lai pawh khan nichin a kan chhiar kha. Van mipuiin van zai pawlin Bethlehem dai thlengin an rawn zui a. Engtin nge an rawn tih? Mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen chu ni. Chi tin zinga mite, hnam tin zinga mite, mi tin zinga mite i thisin a lei vanin an ti a. Le an rawn thlah thla a, mi tin ta tur chanchin tha khawvel hi an rawn present a. A va ropui em! Mi tin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu. An ui a ni. Hla phuahtu chuan, Van a ngel mipui khian thlir teh u. Lal Kristan then ni chuan thlirin an ding khawvel lam lo hawiin chungnung berah ropui rawh se an ti. Van atangin an an thlir a, mak an ti a. Ranthlengah lei leh van lal an mu bal mai chu a ngaihna an hre lo va. Tirhkoh Petera pawhin mak a ti lutuk a, Hei hi van tirhkoh te pawn bih an duh a ni ti Petera thawn khat bung khat chang sawmah khan. Mihringte chunga khawngaihna lo thleng Lal Isua lo lang. Van miten mak an ti lutuk a, van a ngel zawng zawng pawh khian an bih dek dek ngam chauh a ni ti nih chu. Chutiang khawpa khawngaihna mak leh chhandamna mak chu vanin lei hi an rawn present a ni a. Nang leh kei hi a changtu kan lo nih hi kan va van dei tehlul em? Tin chu mai chu la ni lo cheu a, mitin ta tur chanchin tha min rawn present khan a takna lo lang nghal a, khawiah maw? Ranthleng hmaah khan khawvela mifing ber pathum Astrologer, van lam chanchin zirtu ho, mi thiam rual, mi fing pathum ranthleng hma an lo lang thawt a. Mi fing chauh lo lang seng chuan a bai ang, a bai a sang. Mi fing te tan chauh khan Lal Isua kha lo kal lo a, lehlamah Mihring zawng zawnga mawl ber an sawi. Berampu sakhaw sakhua pawh nei lo an ngaih. Parva leh thu ro tak ngial pawh inthawi ve thei lo an ngaih. Phula beram veng mai mai ramsa u awr ang an ngaih kha ranthleng hma an lo kal bawk a. Beram no hma mi fing ber leh mi mawl ber an chhingchhi tlang ta a nih chu. Mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu ni. Mi fing, mi mawl ber, Lal Isua thlei bik nei lo, tumah duhsak bik nei lo, mi sual ber pawh hnar lo, Chu chu ranthleng hmaah chibai an buk tlang a. Khawvelah hian khawi hmunah mah mi fing ber leh mi mawl ber te chawhlui an la kil tlang ngai lo. An la intawk khawm ngai lo. Mahse Isua hmaah chuan keini misual ber te pawh hi chanvo kan nei. Nihna kan nei. Pathian Lalfa nih theihna kawng a inhawng. Chu chu a ropui a, mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu ni. Tin, kha aia thuk deuh hlek an sawi kan duh chu, Mitin ta tur a nihna kalkawng hi a chhuk chho em em mai a, a bum bo em em mai a. Chu chu Philippi bung hnih changa kan chhiarah khanin Pathian tluk a awm chu thil thlak hlelh hleih the ruat lo va, mihring tenga lo piangin bawi anga insiam a, Thi khawp hial a thu zawmin van miten mak an tih chu Lal Isua'n a ropuina hlip Pathian anga awm a thlahlel hlei thei lo. A chhan chu keini min hmangaih avangin misual tel lo a van hlimna pawh Chen hlei thei lo Isua hmangaihna khat liam a kha. Leiah lo pian dawn lai khan a kalkawng hi tirhkoh pawl hian a sawi thiam khawp mai a, a sawi tum tak a ni ang emaw ka rilrua ka hriat fiah danin kan hrilhfiah ang a. Pathian mihring a chang hi sakhaw dangin an nei ve lo. Mihring Pathian a chang erawh chuan nei. E, Pathian meuh mai mihring a lo chang duh kha chu an ngai nep em em a ni. Lal Isua an ngaih nep em em chhan pawh hi Kristian te Pathian chu mihringah a chang. Ran thlengah mu cross an kheng bet an tia an ngai nep a ni. Mahse kan Kristianna zin zirtirnaah chuan Pathian meuh mai mihring a lo chang kha a ropui lai ber a ni a. Pathian leh mihring inkar hlat lam chu ngaihtuah ila mihring hi Pathian siam kan ni a, Pathian kha a siam mihringah a lo chang. Vawikhat chu. Billy Graham-a hian a fapa a lenpui a, a fapa chuan fanghmir hi a rap hlum palh ta a, Ka pa ka khawngaih lutuk, a ti a. Billy-a chuan, Mama, i khawngaih tak tak em? a ti a, Khawngaih tak tak ka pa, a ti a. Fanghmir kha a tal tawp tawp mai si a. A ni leh mama, i khawngaih tak tak chuan fanghmira i chang duh ang em a ti. Ka pa ka duh lo a ti. Chu fanghmir chu a khawngaih mahse fanghmira chang tur kha chuan a hla lutuk. Kan Pathian chu a siam mihringah a lo chang a. A mak lutuk a ni. Incarnation, tisa channa hi chu chu a kalkawng a ni. Kha mihringa lo chan loh chuan mitin tan chhandamna a siam thei lo. A thuk lutuk a ni. Tin kan sawi leh duh chu Pathian leh mihring inkar khatiang khawp khan a hla a, Pathian chu mihringah lo chang chauh a ni lo. Mihring leh mihring inkar hi a hla em em mai a, bawi leh mihring pangngai chu. Negro ho mingo bawi an tan khan an hna duh loh tak tak an thawh tir a, ek paih te, rimtawng tak takin an chhawr a, an phun thiang lo, an hnial thiang lo. Israel fate Aigupta ramah bawi an nih khan leirawh chan tur an dai kawi tir a, an fate pawh awm hman lo khawpin rim takin an thawk a, an hnial thiang lo. Mihring leh bawi inkar hi a hla lutuk. Khu a khu a ni, gap zau tak a awm a ni. Kan Pathian chu mihringa lo chang chauh ni lovin bawi ang a insiam a tih chu kan Pathian thuin mihring chhe ber chi bawi ang a insiam a, sal dinhmun a rawn ding a, engvang nge kan tih chuan Mitin a chhandam theihna turin, bawi pawh a chhandam theihna turin, mi chhe ber, mi chanhai ber pawhin a chhandam theihna turin an dinhmun a rawn ding tihna a nih chu. Tin hetiang ka sawi leh duh. Bawi rau rauah pawh hianin an la inthlau ta a ni. Bawi kan tih, sal kan tihah pawh hianin bawi beng verh an ti bik a. Bawi pangngai leh bawi beng verh inkar chu hla tak a ni. Bawiin beng an verh tawh chuan sawtah sawn va thi rawh pawh ti se hnial loin an kal mai tur a ni. Miin lung thilin vawm se an vawm let thiang lo. Chutiang khawp chuan bawi beng verh chu dawr zawrin an zawr a, thu an awi a, thi khawp hialin thu an awi a ni. Kan Pathian chu, kan Lal Isua chu, mihring angin a lo piang a ni mai lo, bawi anga insiam a ni mai lo, thi khawp hiala thu zawmin a ti kan Bible chuan. Chu mi thi khawp hiala thu zawm bawi beng verh din hmunah enga tinge rawn din kan tih chuan, Chanchin tha mitin ten kan hriat theih nan, kan chan theihna turin khawvela mi chhe ber, chan chau ber, mi endawng leh hmusit khawvel mite kalsan enga man ngaih loh zawng zawng te pawhin Lal Isua chanvo an neih theihna turin Bethlehem ran in a rawn luah a, hraw zah thihna zahthlak a rawn thi a. Chuvangin vawinia hian mitin te chhandamtu Lal Isua, mitin tana chanchin tha a pawimawh hle mai a, kan sawi thiam lo mai pawh a, ka rilruah chuan thuk takin a pawimawh zia chu. Philippi ah hian Paula'n bawi anga insiam a thukhawp hianin thu a zawm. Chu mi avang chuan mitin, lei a mite, lei hnuai mite, Pa Pathian tih ropuina turin Isua chu lal a ni tiin lei tin rengin an puan nan a tih hi a dik mang e aw ka ti a, hemi ka buatsaih lai hian a dik zia chu Pu Kamlalan aw min hrilh rawh thukna ropui, ranthleng leh thingan chhe dawng leh. Vana lal lukhum a inzawm, lei a den leh Salem thar nen a tih hi nizan chu ka ngaihtuah a, mumang te pawh ang rum rumin ka hria a. Thukna ropui a tih hi Lal Isua inpekna hi a ni. Thukna ropui. Thukna ropui a khehchhia te kan tia hla phuahtu chu. Thukna ropui Isua a eng tak chu nge a thukna kan tih chuan Lal Isua pian leh a thihna leh thawh lehna avang khan ran thleng leh thing an chhe dawng a inzawm a ti. Hmun hlawm ve ve, hmun tenawm ve ve, hmun bawlhhlawh ve ve, hmun hmusit awm ve ve, ranthleng leh thingan chhe dawng chu inzawm ta ngai. Chu chu thil mak vak pawl a ni lo, a hriat thiam theih. Khawvelin a hriat thiam theih reng reng lo, thil thiang lo tluka ngaih chu ranthleng leh thingan chhe dawng leh van a la lukhum a inzawm, lei a din leh salim thar nen a tih lai tak hi a ni. Engtin nge ranthleng khan vana la lukhum a zawm theih? Engtin nge thingan chhenawng khan vana la lukhum a zawm theih? Chumi vana la lukhum an zawm a, lei Eden leh Salem thar chu keini misualte ban phak mai a lo hnai a, Pathian lut ru Zion khua var ta tih ang khan kut tual lei chham te leh mi rethei chan hai ber pawhin Pathian tap chhak zawl Ariel kan thleng rawk mai a ni. A ropui lutuk a ni. Chuvangin vawinia hian he Krismas hi a va thuk em, a va ril em. A tisaput lai nia pawh Samari hmeichhia Juda ten an biak duh loh mai ni lo. Samari pa tah hian kal sela, Juda pa tah hian kal sela, Samari pa khan Juda pa kha a thla in hliah ta sela, Juda te khan an ten lutuk a, a thla hliah ringawt pawh an inbual ngei ngei. Chuti khawp a inngeih lo hnam chu ni. Mahse Lal Isuan rawng a rawn bawl a, Jakob-a tui chhun chu a Samari hmeichhia hmu a, KS a ni leh nghal a. Missionary ah a siam daih Isuan. Miten an ten em em an hmuhsit pawh kha engatinge Lal Isua khan a rawn hma zat zat mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em a ni Lal Isua kha. Lebru zakai te pawhin testimony ropui tak an nei a. Uire din hlum tur Juda ten lung an tin a, an den hlum ngei ngei tur pawh kha thiam loh ka chan tir lo a che. Mi chan hai, mi sual tawp khaw ka ngaih. Hraw sa khen beh pawh kha Paradis-ah Isuan a hlang kai hmiah mai a ni. Mitin ta tur chanchin thla lawmawm em em vanin min rawn thlen vawiinah hian a tawp berah chuan chu chu nang leh kei hian kan nei ve tawh em tih hi a ni. Sumeona khan i chhandamna mitin hmuai siam kha ka mitin a hmu ta a ti a. Lal Isua chhandamna mitin ta tur, mitin mita hmuh tura siam hi i mitin a hmu ve tawh em? Tu pawh a ring apiang tih a ni. Tu pawh tihah hian nang leh kei kan tel. Khu lai inkhawm ngai lo, zurui thin, miten dawng leh hmuhsit ngawih ngawih, Kawng sira tlu reng pawh khu a tel vek tu pawh tihah hian Lal Isua tlanna khan kan tel vek. Chuvangin he Lal Isua tlanna hian mitin hmua chhandamna siam hi ka mitin a hmu ve ta ti a. Mitin ta tur chanchin thlai a neitu dik tak kan ni a, amah kan tlanna a awm a ni tih kan hriat a. Sima inchhira hnen lam kan hawi hi vawinia hian Lalpan min phut a. Eden sual avangin hrem hmunah kan lut tawh dawn lo. Lal Isuan Kraws-ah min paihsak vek tawh Eden sual kha. Engatinge hremhmunah nang leh kei kan la kal seuh ang kan tih chuan mitin ta tur hi ka ta a ni i tih lovin, i rin lovin, i rin lohna thinlung sual chiah kha hremhmunah i kalpui tur a ni. Chuvangin vawinia hian a kaw tawpah chuan i chhandamna mitin hmuai siam kha ka miten a hmu ta Lalpa. Chuvangin he Krismas nia hian i tan ka inhlan thar a, kum thar i nun thar a hmang turin, ka hmani thar rawm hi nun thar a hmang turin ka dam chhungin i kutah ka inpe tiin he Krismas zingah hian inhlan thar ang u. Lalpan a thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen.